thil mak le dangdai ve tak chu ani naute thluak nei manglova piang 2% chau thluak nei a piang naute kha tuna chuan kumsari mi ni to in a thluak te chu an thang lian ve mek zelani UK a cheng nowa hi anu pum chunga omlain spinal bifida anti mai natna aveya chumi omzia chu nowa hi anu pum chunga ha omlai hian azang ru ain siam puitling lova chu chuan alo puitlin nuwa kallam har satna a thlen don ti na ani hei ba ka hian hydrocephalus natna avei boka chumi omzia chu a thluaka fluid atam ema chu chuan a thluaka ei chebokani hei wang hian doctor te chuan chong mut eile mu te chu atan a thei ve don lo thu an soya chu wang tak chuan an fa chu titlamai turin thuron an pe hialani ma se nowa nu le pa te hi thalai thothang tha le in fit an ni to silo upat lam fa tur ni in nowa chu an payani chuan an tan naw pai le chu thil hupur om tak tur ani si ma se an fa kho eng humia lo tur eng ma e in theilo kal thei box si lo le mu hil ve ngai reng lo tur chu eng tin nge an en kol ta kang eng tia re nge adam theyang ti ngai to in an ril ru ero a ha viau ma se be nge sei run dung ti in pai lova pai tlang chu an tum ta nge a ti chuan naute thluak nei lo ti hial thei tur 2% chau thluak nei nowa chu alo piang ta ani ma se maktakin doctor te thu soi chu adik vek bik don lawani mel nowa hi kum thuma tlin chuan a thluak hi za a somriat lai na chang to a chu mai ni lovin no pangdang ti ang bukin chong le thil han siar te chu athiam ve ta vek bokani hei ba ka hian radical brain treatment neurophysics anti mai thluak enkol na chazet Australia ami chu panpuin enkol na an han la don uka ma se chu tiang enkol na la tur chuan ala naw de umama ani anti awang chuan an pam tu le trepa a chan chu hetiang in enkol na la tur hi chuan in ngai tu abing na sat angai na samai si a ani ang no pangmai tan chuan a har sat deu an hlau thong ani ma se he program hu chuak tu ken le ni kiwer te chuan nowa chanchin an shat nu in enkol na pek anin pe ta thunga he in enkol na hian nowa chu ati chak zwal na sa hle a ama ake ti che theilo shim khan a then vel thei to a borwa ka po ale kang ve wa thei to ani ake thena thiam hlim phei chuan in chuang lu tukin kati thei ta kati thei ve ta ti a au twar thu anu Michelle chuan a soyani mana doctor ten dam chunga kal lo tur le eya ina mu ve ngai lo tur an soile anu le pa te hne na po khovel eng mu tir ve lawa titla jok mai tura an ti nowa chu ron thang lian be zelin ake ina kal thei lo ti mai lo chu apum ruwa le a hoi hera po arwal puite a phak lo em bik na a ta lo tuna hian anu le pa te chuan in lama thei to pa en kol mekin ake ya kaltir ve nge an la tum ru hle a ni tina extra lak ve theinan no pang size gym te chu ina chuan siam sak an tum nge ani naute piang dangdai kan soita sa Hong Konga naute piang dangdai tak hi I han bel chiang le te ang he nau piang mak na em chu nau sen piang hlim chuan apum chunga phir naute pahni apai dei wangani hetiang hi thil thleng zen lo le thil thleng kha tak ni in nau piang noi nga vela pakhat chau ano manga chhut ani a tin hetianga nau sen piang hlimin na u naute apum chunga apai dei chan hi mithiam te po in a chan zi kluak an shebik che lo bok obstetrician le gynecologist chuan engemaw thil mak le thil pa ngai lo a thlen don hi chuan nawan pai tran tir vela chang hian a hriat mai zel si a hetiang thil hi chu thil mak top kho kani ti in a soi hialani World Health Organization lam chuan nau sen pum chunga mi chu naute tak ni lovin engemaw bok mai ani an rin jok thu an soya ma se he nau sen enkol tu doctor ero chuan khoilam bok satlia ma ni lovin a u naute tur nge an ni ati thung he naute piang hlim mak le dangdai tak hring tu nu hi Dr. Yu Kaiman Queen Elizabeth Hospital Hong Konga an obstetrician le gynecologist enkol ani a
report in a tarlan dan chuan a hring tu nu hian a pai lai po in ultrasound vela an en chuan thil pa ngai lo le thil dang lam an lo mu dai to a ma se eng thil chi angi ani ero an khol changkang tak tak mang po chuan an shebik mai theilawani ma se a hnuwa ero mak takin apum chunga naute pahni alo pai reng mai ani naute pum chunga hian dan pa ngain an chang lian ve zela ma se apai tu naute chu atet lulai ema wangin chang zel tura an mamo ang mun le thil dang te chu a om tak lawa wangin in siam puitling turin an chang zom ve thei talawani naute in apum chung apai phir te hi pakhat jok chu gram kwale point thum ni in a pakhat jok hi gram som pali le point ni ani a kariat le kar som vela upa anni bokani hei mai hi anilo hetiang lama mithian te soidan chuan phir pai tu nau sen po chu chung naute haune na arwala piang vektur u nau vektur an ni a nima se thil kal swal palin a phir puite ho chu apuma apai ta dei ani anti hetiang ang thil hi thil dang dai le thil mak tak nima se soito angin thil thleng ve pal thei tho chu alo ni chin chha thei china hetiang case naute in apum chunga naute alo pai vele chong ang hi record zani ve lai chu alo om ve to ani kumsang ni paruk po khan pakistana chuan naute thlani mi ahming nazi taksa achang chuan phir naute a in siam puitling thei talo chu anlo pai to thu NBC chuan an tar langani tin kumsang ni som pakhat po khan mi parol thar kumsom pre ta upa chuan a u naw tur a ko chunga alo pai reng ti an mu chuak tlai khonu a anlo pai sak to bokani chomai nilo kumsang ni som pali ogas thla po khan India ram chunga doctor pakhat chuan nu kumsom rukzeta upa chuan ataksa a chung ang naw in siam puitling lo chu kumsom thum paruk zet chung alo pai ti mu chuakin alo pai sak to bokani apum le atai borvel te chu anuam lo ati ema wangin doctor pan ani a ma se apum na chan ero mak ati ve khopang le engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai se le peka ai ngai nom jok nen kan lo le le thuayang tin tlang au channel hi elola subscribe lawani chuan khongain min lo subscribe be shamla tin ka video tharla ma piang te olsam taka ilo mu zung zung theinan subscribe button sira darlem kha khongain min lo on sak sham bok don nia in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule